Class masa kan soita kan khanin respiration kan ti chuanin thil nung ten chaw kan eile oxygen kan hiblu te chang kopina kan taksa mamo chakna energy ain siam na process kha respiration chu lo ni mai ta a chon tun chu ma ve thun chuanin engtinge tui chung om aquatic organisms kan ti te ho khanin kha oxygen kha an man chang kai ve ti te le khomol om ten engtin nge kha oxygen kha an hiblu thei dan engtin taksa in siam dan ti te kan soidona class masa chuan thai ten plants ten engtin laklu dan kan soito kha tero engtin nge tui chunga om thin aquatic organisms kan ti te khanin oxygen an laklu ve respiration thleng tur chuanin respiration hantila chakna in siam tur chuanin oxygen kan mamo veka tui chunga hian oxygen hi tamlo em mea tuya hianin tlem te oxygen kha alo om ve kha ni mai ta a chu engtin nge an mamo ve tho si a engtin laklu kan ti chuan sangha te hi example alo mang ta la sangha te hian kan sia tur chu hei an lu hi han keu kau taila an sir lampang kha ta khanin asam khui kan ti kha om kha tro kha diktak chuanin an respire ve na ni oxygen an laklu ve na ni khata khan tui hi aluang lut na luang chuak renga chuan aluan lu rol khanin khata tuya oxygen in dissolve khami tui oxygen om ve tlem te kha alo la lut ve a athisen an blata khanin enge alo hi lut ve ni chutiang mang chuanin sangha te hianin tui chung oxygen kha an lut ve a chu oxygen mang chuanin chakna energy kan ti kha an siam ve thin ani khomola omte pon kan chutiang bukin respiration a hlen ve tho kha nga ya chakna in siam nga ya chu wangin khomol omte pon oxygen kha an la lut ve thowa khomol omte chi terrestrial organisms kan ti te angat phe hi chuanin hemi oxygen kan la lu dana kan taksa in siam dana hi asial big ya kha oxygen a kha na tam thayang ber hi blu ni thina turin le taksa mun sang a pek dar ani thina tur tan khanin enge niang alo dong song tu a surface area te kha azau ya alo donna enge azau zong kha azau tha ya chubaka oxygen le carbon dioxide enge ein exchange thina tur olsam ta kan exchange thina tur te khan kha apian phunga kha o kha in ain thleng ton na mun oxygen le carbon dioxide ain thleng theina mun ate kha enge amam tha olsam taka thlen theinam chun oxygen alu theinan te carbon dioxide ron chua theinan te kalkong mumal takha khomwala omchi ho thil lung te a chuan omani mihring te hi chung khomwala omchi terrestrial organisms kan ti te chukan ni a mihring te a engtin nge he respiration hi thleng engtin nge oxygen kan hiblua engtin nge carbon dioxide kan thok chu le dan chemical kong te ain dot dan te kha kan soidon ani mihring te a respiration a thlen thina turata na part poimo sang te lo soidon taila ama sabira chuan nasal cavity oma chu hemi kan nar kan boro kan thok lu chan na khani ta am chumi to ta pharynx oma chumi ta larynx som le a larynx ta chaki omni chaki hi kan chuwa pain vu ana khani a chuan chumi chakia chang chuan kan chuwa pa khanin kan chuwa pa ni kan nei a chumi kan chuwa pa chuan chakia chu a thingza rang deuh hian ain zar phar lia chu bronchi kan tia chu bronchi chu ai te in zar phar le bronchioles kan ti lia chuan chu bronchioles mora te chuanin alveoli kan ti khan omani chu balloon ang deuh puar mun te hin ni a hi kan boruak thok lu te le kan taksa chang carbon dioxide ron chuak tu le kan hip lu oxygen khami te in thleng ton na mun kha alo ni ta ni chuan heng pa sang te hi ain dotin khoi mun angen om ti te enge an pian zia le eng nangen tho ti te kan soidon ani ma sabera chuanin nasal cavity lo soitela hi nar chung khami nara oxygen kalkong khani mai ta a om na mun chu kan kachunga ania kan shaveka chuan chu boru kalu channa chu kan nar kwa khani mai ta a chuanin hemi kan nasal cavity nar ko chunga hian mul oma
chuanin mucus kan tia thil tui hnang hnap kan ti kha bok ta a hengte hi boruak thalo te emaw thil bal emaw lut chuak tur veng tu ani hei hi kan hemi hi kan respiration a thlenna tur atana part in channa ani a nasal cavity hi chuan chumi ko topa chuan pharynx alo omle ta ni pharynx chu kan soyang khan nasal cavity hnunga khana oma chuanin pharynx kan ti chuan mizo tong chuan shok ti da pon kan soi thei menga hemi kan shok a hi kohni aneya ko pakhat zawk chu heta kan chokal kong kan chokan ei kal thakna khani a chuan ko pakhat le chu hemi kan thokna dot in channa glottis kan ti khaluni tani chuan chu glottis sa chuanin thil in chin thei oma chu epiglottis kan ti a he epiglottis hi chokan ei lu lai te hian in chin thina chuan khata khan bol hloi mo thil dang kha lu kha rim chang lova chuan boruak kan hip lu don te kam tho chho don te khan ain hong thin thung ani chuanin pharynx noile a chuan larynx kan ti kha omle ta a larynx kan ti hi voice box te kan ti a Adam's apple te po kan ti a kan shok bok hemi kan chong theina chan te kan zai theina chan te khami kha hemi kan larynx wang hi lon ta ni larynx chu khongi om kan ti chuan trachea chunga a om ti te pon kan soi thinang chuan hemi larynx a khan china kan soi ta kan khanin thil membrane ti shawl ang deuh hi oma chu thlina boruak chu kan lo chong thei chan te kan zai thei chan te khani a chuan khami richuak sin zong te thum zong te san zong te rin zong te khang zong kha vocal cord thlina chhemnat le nat lo te le khami a membrane shima khanin enge danglamna omdana zir khan khami richuak kha chu alo danglam thei mai ta ni chuan chu mi hnuai le chun trachea kan ti khala om ta a trachea kan ti hi windpipe ani boka chuan hei hi khongi om kan ti chuanin kan shoka changa pipe kal thla esophagus esophagus kha chu kan na hrianga kan chokal kong thla khania khami ma khan omani chuan he trachea hi C-shaped cartilage a oma ti meila kan chitang C ang deuh shape hianin ru no hi a om thla a chu enge niang ange ake som mai lo nan azop aper mai lo na turatana lo veng tu ani chuan chu trachea chu mun hnia a peng ta a mun hnia ein chender ta a chu in chender chu bronchi kan ti te khaloni ta a chuan singular chuan bronchi hi bronchus kan ti a chuan bronchi ve pa chu bronchi te bronchus ve te chuanin enge kan ding lama chuap le kan ve lama chuap pa te khanin ava in vua ta ni chuanin a top bera hnoi bera chuan respiration alo thlem theina turatana mihring kan taksa pa sanga a top bera chuan lungs kan ti chuap khalo om ta ni chuap hi khonge om kan ti chuan thoracic cavity ya oma thoracic cavity chu nge kan ti chuan hemi kan nak ru le ti sol hlom hianin asiamani hemi kan nak ru le ti sol in hlom khom khanin bomang deuh hi siama chu thoracic cavity kan ti a chumi chunga chuanin kan chuap chu oma chuanin ain nga na ti sol hi diaphragm kan ti kha alo ni ta ni chuanin chuap chu engtin nge oma tlang puilo soitala achung part thong sang a details on kan soi lawanga I kan chuap chu I tuam tu enge niang membrane ang tuam tu I thil pani in thua hi oma chumi in thua chunga chuan tui ril la oma chuanin hemi chuap hi thil dup ang deuh sakhata ni lawa thil dup ani a chuan chumi chunga chuanin bronchioles kan ti khami bronchi kha azar angina phar le chu azam chuak vel azam dar noi ta a chuan chumi bronchioles kan ti mora te chuan alveoli kan ti air sacs te pokan te boka balloon ang deuh mum te rote te hi a om khat vek ta ni chu inga ta ni kan ti chuan ama kan soi tong khan gas in thleng nan oxygen kan hip lu le carbon dioxide cell tina in siam te kan thok chu atura kha helai alveoli sac kan ti a hianin ain thak thleng thin ni oxygen kha thisen-zama luta thisen-zama tang khan hemi alveoli sac kan tin carbon dioxide kha ron lu chhovel le thung ta a eng mangin nge kan ti chuan simple diffusion mangin atam zo kha tlem laman ron luang mai kan ti thin kha diffusion a chuan khami mang khan in exchange a
chuan carbon dioxide kan thaw chuak ta a kan hip lu le khan oxygen kha khami alveoli sac kha zo thleng le a chuan alveoli sac atangin kha alveoli sac kan chu pakha thisen zam te ro te tam takina tuam chuak ani ti khalo sha bok taila chuan chung thisen zam a chuan kan oxygen hip lu kha in pasa thisen zama carbon dioxide tan tak samhun sang ron kal kha alveoli sac a ron lut le a kan thaw chuak le a kha at khami process kha thleng reng ta ni chu respiration kan taksa a thlen dan chu ni respiration chu enge kan soinon leang respiration chu oxygen kan hip lu le kan chu ei lu chang kopina kan mamo chakna energy alo siam na kha respiration chu ni engtin nge thlen kan nara kan oxygen kan hip lu ta kan chu ei sa te kha chu cell tina khan absorb lak lu a sem dar lo ni dai to sa ta chu kan e piang khan chuan oxygen kan hip lu kan nar nasal cavity tangin in chana chumin to ta pharynx sa kala pharynx ta trachea kala trachea do ta bronchus akala bronchus tangin bronchial sa kala bronchial sa tangin alveoli sac kala alveoli sac atang kha chuan thisen zam mun sang khanin pedar to thina ni kha respiration a thlen dan oxygen kan hip lu dan chakna alawin siam dan kha thisen zama oxygen kan hip lu kha kala thisen zam khan cell zonga sem dar le a chon cell la kan chu om sa nen khan anzu in reaction azu thleng ta a chon energy kan ti kha ATP ang khan alawin siam ta thina chuan chumi a in siam a piang chon carbon dioxide kha a in siam chuak tela chu kan tha chuak da thin ta ni chu mishing te a respiration na thlen chin dan chu lo ni ta ni kati zong kha tung class tan chun kan du tok le photanga ale peka adang kan soi chun zom le zel do ne a